Nikum kumsang ni somni pathum kumtir lama khan damdoi lam thiam pakhat chuan an thona hoston chaklam damdoi in pakhata mi pakhat zon thlum datna nei an enkol na pekin omzia anei mi alo chanchin asoya chodam lo khombula chuan anupui po omin apasal omdan maktak awangle doctor ten ti ngaina an hriat lo awang chuan alo mang ang ema atopa topa chodam lo chuan anatna chaw twar talavin kumsomli parukmi ni in khovel a chwa santa ani hedam lo ming hi Joseph Hospital ani in athina chungchanga hian thilfel lo oma an hriat awangin chui ani a chu chui chiana chuan rin phak lo le thuruk tam tak pholangin heng thilmak tak tak ti a afong chel tu ber chu tunge ni ta angle heti lai mekin anupui hian pasal voili ai tamlo nei to in ngai zong po tam tak alo nei to a heng zinga then khate phei chu boral to nge in aladam te po in sarai an then hi van nei anin ti ange van doi anin ti jok don ilo thirzel photi ang ole tun chuma kan khis ngai thak tora thil swal ti tu kumsomli pariat mi hi an pona chanve chau po hi lakni ma se man om le jela khungreng om tak ani a ma se ani hi police shet lawa che dan thiam em ani zale engpui nge alo khoi reng kan ngai thla hodon ani January ni sari kumsa ni somni pathum khan Sheriff Deputy te chu chamber khwa tiksa san omlain Baytown Houston Methodist damdo ina changa kau ani a police chuan call chu emergency room a nurse pakhat ni na changa dongin andam lo pakhat natna chu thilrel hnel omlam nia an hriat awangin police hi tlai nam daruk le achanvia khan a call to a he andam lo hi kumsomli parukmi Joseph Hospital tani in BCT atanga ambulance ron panpui ani a tin ama hi zonthum nei ni in damdoi in an ron thlenpui hian ataksa insulin tam tak oma wangin din hmun hlaum taka oma hei wang hian doctor te chuan an ti dan thin pa ngai zonthum an enkol dan angin an lo enkol ngal maya amai ro chu kar khat an enkol hnu po chuan an bei sei lo takin a zia thi da reng lo damdoi in an pani atanga niriatna ani hnuwa po Joseph chu abiak theilo tlat maya ti chuan January ni som panga alo ni meu chuan Joseph no pui sara I chuan thutluk na hau tak tak a siam hnowa apasal ventilator chu phoirem ti taringotin Joseph chu kumsomli parukmi chau alani lai chuan a boral ta a arwang po vuifel ngal ni in halral ngal ani nge hemi hnu hian khatia kol an don atang khan police chuan an thei ang anga ma lo la char to in Joseph hian golgos level enna ataksa hian akol ti an chia a hei hian an tho chu taksa a golgos level ani turba ka asan emo ahniam emo chuan thilri a chwa tur ani a heng khol te hi Joseph phone le anupui phone a thlon zom an nge a mase zana an modna po engma an shilo ni om takin damdo in Joseph an panpui hian a level alo sang to viau mai si a chu police chuan an thei ang angin an chui chiang ta zela heti lai hian Joseph an pui Sarah Hospital chuan apasal thi tu ka social media lama apasal awina thonian damno ina an online video te posin ator hle in a hria theya mase hetia pon lama tor waka alan lai hian damno ina thokte ngai dan chu adang dai maile ani chuan Joseph insulin level chu Sarah in hospital a call ma darkarli atanga darkar rokwela alo sang dei to angin an ngai ve tlata tin Joseph insulin sang chu an phone a po ari chuak ngein an ring boka ma se ngai sak a hlo lo ni in an ngai ve tlat mai hengba ka hian Sarah I chuan Joseph dam lo zol ni chuan chonhulama tanga ama po anom chelo awanga amut thu soin apasal sugar level po thania a hriat awanga zan thlenga tuitaka amut thu soya chuti lai mekin police amin an in hoson dai dewa om an vadap chuan anu pa bedroom chhuat Joseph mutna lama chuan insulin pin som don lai hi an va muta hlal maya heta tang hian police ten Sarah Hospital de chanchin hlui an han chui chan chuan thilmak tak tak mu chuak na nualin apasal thina po chuan a in soi thiam na ai ma in an ma ni ngein an thei ang anga an chuina chu an ring ta jok ani Sarah Hospital te hi mei chemak tak alo ni ve shima adam chung kumsomli pariat khan USA station shanga khuan in somthum pakwala ya khosakwal to in pasal hi voinga la ya nei to baka
pasal hual po pakhat ani to boka ya chuan a pasal hlui te zinga ladam te po chuan sara I chu nol hla om ani thu soin an lo pum vek hloma hemi nu hian fin fian chiang takla nei lo ma se police am chuan sara I chu atlan bo mai hlawna awangin an man ta a an mana chana hian tual tha thu boy ani thole a chwa thelo nan US dollar million nga lai bon an zia sak nge amai ro chu kotin ama attorney tora apek chuan sara I chu a pasal thina ai nam hnoi lo thu soin police lam le dam doi lamin eng report ma an la pek chholo awanga chu thil chiang tak ani thole sara inun hluya tanga an ti ngal ngot chu adik tok lo thu soi boka chuti lai mekin hetia police lamin an kollai hian mithiam tam tak chuan sarai chungchang chu lo chui ve bokin anun hlui mak tak chu a the anga hai hon an tum hlom ta ani Sarah Smith hian ano panlai nun chu Missouri thingtlanga anu le pati bula mangin huan zau tak an nei boka ma se anun hi nau pang hlim thei tak an khwa a nuam ti taka om angkha alo ni ve tlat lo mai Sarah ipa Thomas chu lung ina tanga chuak ni in hetia aron chwa no hian Sarah hi atidu da chin hle a amai ro chu Sarah inu in a hriat vele a pasal chu a then tak ngal maka ma se hun rei lo te ya midang tang chuak che abok chu pasala nei le in a pasal pahni na phei hi chu twal tha thu boy atanga chuak lim ani nge hi bang hian no pangte ani lain Sarah chu foster care da ani a chuta chuan anu lem Barb Stewart ti chuan en kolin ani nen hian in pona thata kum tam tak chung an neya heta anu a foster no ti to maila Barb Stewart in a seidan chuan Sarah chu alo len deuh nuwa counseling kaltorin doctor ten thuron an pe a chan po tleiro la tanga puitling ni chho tan tur ngal le ngeng ang dewa a omwang ani ber ma se no pangte la ni chungin kumsang kha zakwa som ko pathoma khan high school a angai zong tita skill tanen ani nei ta a ma se rei po ani nei ma in tita sa sepai training lo ho chu midang pakhat mai po ni lovin ano pui an lo che swal pui nia anin chala wangin anin chenta a he ani nei na hian kumthum em po adei ta lo ani amai ro chu anin chena tanga kumsom ni panga chung hian Sarah chu tita sale anu pui tan noksak le boina siam zongin omta char maya tita sa chuan Sarah chu anin bulvela a hmu fo thu te akar achang le lo khoi chin thu le phone call tam tak a hne na tanga adon chin thu te asaya tin anuna chuan ron le inrol atum char thu le Sarah inen fa an nei dun lo ba ka anin kar chu ato vek to chunga ati boina sadan chu asoi mula he mai ba ka Sarah chuan a chungte alo vo thin thu te asoin ani Oklahoma lama awm lai phe chuan voi tam tak a chungte chu alo vo thin thu asoi bok til pakhat tita sana soi chu kai khat chu anopui nen anina anom lai chuan thilrim chetak an shia a pona an han chwa chuan Sarah chu man mo taka atlan chelai hmanin anin le avel an en chuan khonwar tui le na hi alo om noi maya aburwal ta chu mun khata da khom alo ni bok nen rindan an nei ta a Sarah chuan an in chu an ma ni nen hal alo tum reng mai he thil thlen no hian tita sa ti chuan police nena an report ta wata ma se an be se ang ero chuan police lam chuan ma an la tlat lo mai Sarah chuan engtin ema police chu to shelin alo bum vel thin ngei turani tita sa chuan Sarah chu me chafing tak ani awangin ama po chuan police nena soi chu omje omlawa angai mi to ani ome ti chuan Sarah police in an man ti ashat no hian tita sa chuan makti na po anei mi alawa makti an hekin ariru a ha dam hoi thu a soi jok ba ka Sarah an man ta chu thil ni om tak ni na soya ma se mi an thi pha ero chu poi ati thu a soi hengba ka hian ani nei lai chungchang te soin awan nei zia te le khati lai khan sepai ani awanga insurance a po US dollar noi ni lai ne ya ma se achunga engma thleng lawa anin chen kha wan nei ain ti hle a Sarai omdan ngai to chuan ama ti hluma a insurance a claim arin thote a soibok ani ma se tita sanin anin chen no hian Sarai hian kopui ni le watin hepa hi tita sa thian tha tho ani a ma se hunre chu anin nei le talo amai ro chu he a pasal pani na hi Sarai che dan dang lam soitur nei lo ani ve tlat mai ti chuan Sarai hian kumsang kha zakwa som ko pasari khan sepai som ve in atira chuan lir theilam enkol tuwa alut phota chumi nuwa intelligence analyst a kai sang le in
kumsom ni zet sipaya atan nuwa surgeon ni in apin sonta a khatia sipai tan hlim khan Fort Wainwright Alaska a post ni in heta hian apasal pathum na tura tong le a hepa hi Christopher Dan Ho ani in ani po hi sarai ang thowa sipai changlai ni a an pahnih hian hun engemaw chen in nein fa po pali lai an nei mana panu pathum le anau pangber mi pani in sara in pasala ani reiber ani nge a pasal Christopher ani na an fapa hian apui tlen hnuwa a soidan chuan ano sara icho a strict thin le thu soin an ma ni ko thlak mai po aching viau ni na soya hei wang hian Christopher ani na anin nei chung hian naupang thlawang ho pol te po an ina hian tumhni ngot an lokal to a mase sara I chungkam thiama zara engma chhawpi ngai lem lo thung amai ro chu afa te hian an lo upat no hian an no chu an ngei sak chhun som lo hle ani hengba ka hian sara ile Christophera ani nei ti shetu te chuan sara I chu no pang thunun mi tak ani tho an soi mai thina hetianga mithin ram le ko tho mai thin ani na hi mi ti hian an shelok lo hi amak shan lawa a chan chu sara hi atira chuan mi che om nim le rel ru tha ang takin alanga mase hun a han liam le deuh hnuwa azia tak tak lo chhuakin mithin chhia ani na te mi kuthak a chi na te le abula om a hri om zia mi in an lo hrele thin alo ni a tin ama lo boipui tu pakhat Captain Alphonse Markovic sapo in sara I chu me chemak danglam tak ani thu soin thildik lo le feltok lo po ti se ti lo le engma thleng lo ang che a om thei thu soibok ti chuan sarai le Christopher te chuan Texas sepaya an post na bul nai maya mun an khwara heta hian sara I chuan apasal nei masak te laka ati thin tho chu chhun zom le in midang lo kop te le a thin rim na ko tho zonga chhuat chu a ching le tana ma se hei mai ne lo thilrin phak lo lutok ati bel tlat mai sara ipa Thomas Smith chu ataksa achak to lovin akumte alo upave tan to bok nen he thu sara in ashia thian enkol na thazok nei torin le anbula Texas cheng torin asomta a hei hi sara itan chuan ti om lo tak ni in anau panlaya ati do da thinba ka anun po ama wanga a boina saknen thil ti om lo tak po ani a ma se sara I chuan afati bula chuan ama na ti lo chuan apa enkol tu tur chu an om miau si lawa ti in a shil thunga ti chuan sara I enkol hnoya ni thum a om na Thomas chu aboral ta der maya hei hi afanu chuan anu in apu chu damdoi apiak nu loka a thi thu soin damdoi apiak nu apu chu sheom ti takin a khu vak vaka chu mai ba ka awom chu wan rangin chumi nuwa chuan aboral ta ni in asoi nima sila hei po hi sara I chu police thena chuan in soi thiamin apa chu damdoi ang tak apiak thu le an mani in ngeya thlamong taka a thi thu ala soi cheu maya heng thil thleng te chau po hian sara I ril ro swal zia ati chang hle ome ma se hei ba khi thil thleng ala om tlat mai chu angai zong pakhat in akan na hi ani a he thil hi kumsang ni som paru ka thleng ni in abial pa ni na anin chen hnuwa sara I hian anin chu hal sakin maktakin achetamaya ma se fin fiana tak a om lo awangin a himle theizel si he mai po hi alani lo in hal chungchanga chuan sara I hian api in nge cho auno pa ni na ro thu hla a anin ti boya wangin a halbok ani ome kumsang ni som pali khan sara I hian api chu anau panlaya a chena khwa mazuria a thi thu sia in heta hian afatinen api win chu anwanang mana anvui zo no hian sara I chuan alo seilen in nge mai le an huan zau ve takte achunga thil om zong song chu au kodi ro tura an lo da vek thu a she chhuak ta a chu vele aman chandur ani lo ti a sia chuan lungoi lovin a unau pa nen chuan anin hnial ta zek maya a unau pa kodi soidan chuan an pi chu akuma upatlama angai sak tho soin api po chuan chu wanga a chantura da ani thu te a hrisel lo lai le a boilai zonga ngai to tu atupa chu aram le an chung ko in chu a hnu chhia mai ani a chu sara I chuan om lo ati emema chu in anei theinan chuan a khin tur thu a soiboka hei mai ba ka ku din a seizel danin sara I chu anin ho hnuwa som lawa local in chak bungra phur angkha roin anin chunga thil hlu ni oma a hriat ang tile ama ta nia a hriat te chu aron lak mol mol thu a soya himizan hian ku dia chuan una nu chuan adu tok to anga in
ngai that lo na po nei lovin an mu hil ta a ma se an han har chuan an in chu merima lo nam khat vek to in vanei thlak takin chu in chung om de chu hliam tor lovin an chuak thei ta hlo alo ni a ma se an in le a chunga thil la om ve ang chu a kangrel ta vek maya heti lai hian sara ite chu Texas lama let le to in a unau paten an han chwa chalte chuan in nam hnoina ani lo thu in alo chang le mia maya he wang hian police chuan he kang mai chwa chan hi vanloi thil thu an pu taringota ma se fire marshal pakhat chuan in kan tu ka sara e a interview na a sara in abianga serna salu tuklo ani thu soin hetiang hi tur che khat thlai ti che thein a thlen ani arin tho soya hetiang ang tur hi a unau pati huan hnung lama chuan alo om noi mai alo ni ti chuan kan sei to ang khan Christopher nen anin nei lai hian sara i hian midang a ko ve nola chungte zinga pakhat chu hmunhla a angai zong Brian ani in ani nen hian kumhni lai anin ngai zonga anin ngai zon lai hian sara i hian a pasal nen chuan anin chen ngei tur thu atiam loka ma se anin chen hnu chuan an pahnih hian anin ngei lo em ema a mai ro chu inti boina salavin anin thu chen ta hlo alo ni a heta Brian a seidan chuan anin chena chu a che thei ang bera in chen an ni thu soin sara i chu a thin rim chuan in do pui chuak ta ang mai ani thu soya he thil hi a chian em na chan chu Brian le a thian te chu zu in turin an chuaka minister ni velek an omang tia police chuan Brian chu ron phone in a in akan thu an ron shil tamaya he thu a shat vele hian sara i thil ti ani a ring hal boka ma se ti ta sa chunga ati ang tho khan police ne na chuan alo in soi bo le dai sia heng thu hi sara i an chui zel na atanga an shet ni in police min an biak le na chuan Brian chuan sara in midang ati nat lo na tur ber chu tan ina khungreng angai thu a soita a hetia investigator ten sara inun hlui an han chui chuan thil oi om lo le mak tak tak chui chuak nolin kan sui tak te mai ba ka thil thleng tam tak oma chungte chuan sara hospital ti thiam lo na zong chuak ta char charin a thil ti to te zula a thiam lo na zon chwa chu an tum ta ani heng kan sei te ba ka hian thil dang ala om cheu maya hei hi kan sei tak te aya la hluar le na sa ni in kumsang ni som pariat me ni kwa khan Douglas County Sheriff Deputy Garfield Minnesota mi te chuan call an donga an call dona chuan ina in sui sakna lam zong ani thuron soin hemi a hian silai po ka po ani nge a heti la hian sara i po a pasal pathumna Christopher nen in chen to in anin chen na chan tak chu thil tam tak ni ma se sara i rin om lo wang ani ber maya ti chuan hunrei po liam ma in sara i chuan ngai zong dang nei le in ani hi David Brick ani a an pahnih hian in nei tumin anin hwal to nge David ati khwa Garfield ta chengin ani hi Air Force lama mechanic na thok thin ani a pension hnuwa contract na te thok le in solar panel da torin Minnesota lama contract a mulawa heti tang hian sarai nen in hmel sha tin abula cheng torin som ta alo ni a ma se David a hian fa pathum lo ne sa in a fa te chu ama hian a chen pui veka tin David a hi mi pa ngai tak ni in an unau po hi pasari lai an ni a ma se pian pui ni lo unau panga ani ve thung ti chuan police chen Garfield kho a call an hmu kha David in atangin alo ni a police se a hmun an thlen chuan David a chu alo thidir to in a oma silaya ka na hnu ma alo om boka chung thil te chu police chuan sara i chu soifia torin an zota a ma se ani chuan ama thana tur thowa tholo phwa chop le main a seidan chuan David anian an chen hnu po hian Christopher aniana an fanu chu Christopher an aron tlongon ma tho soin chu a pasal David a chuan alo ngei thei vak lawa chu ba ka alo thik deuh ni na soya ma se David unau pa soida na ero chu David a mi zia ang ani lo thu a soi thung ti chuan hetiang ani awang hian sara ile David a chu in ti thiam che alovin tum kha chu sara I fano chu a birthday wangin apa Christopher anin in hmutir tum ani a ma se sara I chuan an chena chu pistol pahnih nen panin heta pistol aken na chan nia a soi chu akara afati hmoa ta adu lo wang ni in ama chuan a soi maya ma se engwanga silai kengi ani ti chu hriat ani lo thung ti chuan in chung a balu chuan David a chuan lo hawin chu a fanu le apa chu anin hmungun lu tuk wang ni na soya
hetia anin ti thiam lo ta ka hian David a chuan a silai ken lai pakhat chu alak sak tho le David an aka ma sak thu asoya ma se aka fu lo ni ngi turani Sarai po chuan aka blet ve nia in soin ka fu ero atum lo thu te po asoya ma se David o ma chuan aka fu ta nge si heta Sarai thu soi hi adik nge dik lo ti en fia torin police am chuan an chui ta a silai ka na nu ma atang chuan David a chuan silai chu alo kap nge ni in alang ve tlat mai he thil rap thak tak thlena changa thlariat nuwa Douglas County prosecutor de chuan Sarai chu he in ka na hi chuan a filim tho soin he thil thlenga hian Sarai hian be atoka chumia chuan ama alo in ven ve mai thu an soita a ma se David a chung de chuan chu thu chu an pom thiam lo hle thung chuti rol chuan David a thiam no chu an pom pui viau thona in an lunga oi theilawa a chan po David a khan Sarai chu then alo tumril ro to reng ti a una pa chuan a soya tin anin then mai po an rin thole in then pa nga in anin kalsan ve mai don emo an ti laya anun na hlo zonga thil a thleng ta chu pui an ti hle thu a soi bok ani hengba ka hian David alaka hian Sarai iril ro hi alo nget lo viau ti a fanu thil soya changa hria theini in a soidan chuan David a thi hun lai bor vel le a hma deuh atangin Sarai chuan an pa Christopher a chu a chil hle thu a soya heti lai mekin Christopher ero Korea rama changa lo le tin chung kwa po adin thar ve le to a ma se hi Sarai hian angai thelo emo ti turin a koblai po don la vian nei let atum le ani arin tho a soibok heti chang hian Sarai tan chuan David a chu alo nok le der to ani nge yang le ada chadan thiamin ada thata ti la kan sil sol om lave ti chuan David unau pa chuan a unun na hial lak sak to chu a shemna phu tok a hmu nge thinan danin hmala se ati hle a ma se David a ka thuwa a filim nu tharuk aliam le meu chuan Sarai chuan pasal lo nei le der to in heta a pasal palina hi David George ania ani hi gas company a thok mi in Sarai ti omna vela a duty lai in tong ani a reilo ti hnuwa in milsha chhozel in anin nei le tamaya a pasal hual David break aniana an chena nge kha an pani hian an lo vele nge nge heti lai hian Sarai pasal pathumna Christopher apo kha no puite nein nunbul atan le to kan ti kha hetia no puite neya om hian Sarai ri ro cho ati hel le zwal ni nge turani Christopher a soidan chuan a fati dan manga a hmu theina po kha Sarai in ati top thua soya ma se Christopher ate chu atlom zo ka tan reng do bik lavin kumsang ni somni pakhat khan anu puinen Sarai chu an king ve ta mi a heta hian no pang chungchang mai ba ka Sarai in an chung kwa ati boidan te soin Sarai chuan a pasal nei thar David George chu anu pui tha tir tum hian ro manna siam nianga in hetiang ani chuan an fati po an pa hmu tir atum lo top kha ni a he thu hi adik zia alan chwale na chu David and Christopher hna anu puin thil ti tura anor roi thin thu sain Sarai chuan David a chu silai pe in Christopher anu pui chu wathat nge tura alo silba ka a tha lo chuan an chena ron pan to lo turin ati hiala hei wang hian David a po chuan pui khoitum po ni chong lovin Christopher ati in Arizona mi chu awa panta a hetia an omna awa thlen hian David a chuan pang parking in an in chu azong ngal ngat ngata ma se Christopher a zok chuan alo chhon tlat mai David a chuan chutia atum no zokin alo chhon ta ka wang chuan Christopher ati ina po alu le tak lo tho soya tin Sarai chuan a soi ange in kongka po local khum tlatin in chenna bok an boy pui le tareng maya amai ro chu Christopher atin case an thelu atanga thlani hnuwa kotlamin Sarai chu khwa khelsuin chuta chuan Christopher a chung tine na in biak emo in tlopo emo chu nei an rim ti tak lo ba ka an fanu akol mek te po apa Christopher hne na hlan ni le in afa ti po biak po an phal sakri lauta ani nima sila hi tiang ani chung po hian Sarai chuan ngai zong thar ani le to tlat mai angai zong hi atira kan soi Joseph Hasman kha ni in anin ton na po online platform atangin ani a thlathum velek anin zoi mantia thlakhat vel in holin in nei chu rim an ti zoi tamaya ti chuan kumsang ni somni pani February ni somni pani khan Sarai le Joseph ati chu anin nei ta a
atira Joseph chung te chuan sarai chu soisel na tur an nei lo ring renga ma se hun rei po aliam ma in boina an tok le tlat mai anin nei kum ve kum top lam alo ni chuan sarai te nu pa in kar chu a chhele to hle maya sarai chuan Facebook a post pakhata alung oilo thu tar langin a pasal Joseph chu poisalama boina nei ani thu soin heiba ka hian a phone upaber hne na po Joseph chu then atum thu alo soiboka chuti lai mekin Joseph po in sarai chu then lo tum ruviau to in achung te hne na po sarai ne na an dun reng chuan ala tha mai a hlo thu a soi hial ani ome chu mai ni lovin damdo ina ambulance da ani ma ni li khan Joseph chuan achung te bula sarai then atum thu le achung te ne na khosak atum thu alo sil to a heiba ka hian Joseph hian bank account thar Hansvela achung te bul hnaya alo honglok boka tin vandoina to ma hian Joseph hian jinglama po na a akal ma thin thu achung te chon soin hei hi anupui ne na hun man tam adu lo wang ani thu an soi nge hetiang te noi ani awang hian Joseph hian arang theyang bera sarai chu kalsan adua ma se vandoina in anang masata zok aloni amai ro chu Joseph thi nu khan sarai chuan shem ati thu le a boy vek thu soin phona anin biak na te chu angai thlak thin ba ka a thlaka in fo thu a soi boka mitam tak po in alu so na hi an tor pui hle nge ma se police samchon sarai chu shem lawa a chhuale an hlau to hle a ti chuan February ni thum kumsang ni somni pathum khan tol tha thu boy ortir anita a ma se sarai chuan an pona a thiam lo na ani lo thu a soin sa hle a hi wang hian police lam chuan fin fiana tha nei anumoti an schedule rolin kotlama engtin emo sarai chu ngaina thiam ani le hlawin theito pan chhata a march tha alo ne chuan police chuan doctor thiam rol te chu Joseph autopsy report chu zirchiang turin an ngen roi maya heta doctor tin an zirchana hian Joseph thi chan chu insulin ataksa in amamo ai tam adon wang ani thu an soi tatlat mai hei wang hian insulin overdose in aboral ti la kan soi swal om lave tin an in police ten an va in fia khan insulin bom kha an hmucheu kha ani renga ma se insulin tam tak adona wanga boral ni ma se doctor lam chuan he thina hian tol thana ani nge ni ti damdoi thiamna atang chuan a fin fia theilo thu an soili a heti lai hian sarai case mun shan shan mi te chu en chian le en fia ani ve zel bok ani chuti mek lain sarai lawyer ki ton ki ku ka chuan sarai chungchang police in an chuina chu mitin ngai ven le ngai chan ani rolin sarai thu soile a chan chin a soite ero alangai reng thu soya hetiang ani wang tak hian poi soi lo nia angai thu le police in fin fiana thatak an nei a phutlat thu soya nima sira heti lai hian sarai chuan a lawyer chu just ne na thlak sak tura ngen be le thlat thungin ama chan pui tu ber a hnar le thlat loi sia heng thil sang sang wang hian police le just lu po a hai khopang le sarai lawyer hian February atanga tundin mun an thlen thleng hian theitop chhapuin bel theina an ti po atira sumngai ai chuan tuna po hian a lawyer zara tam takin atlahniam to a ma se ama hian aloro mansa ani wange adu miau sir awangin jaswan sarai chu lawyer thar adu du roi theitura zalin na pe in anni hian ma anron la vele taboka amai ro chu sarai anmana changkhan station shanga police chu theito pa thokhovin ami pakop thin to te kara thina thleng te po theyang angin an chui zela hengzinga hian kan soitak ama pa nge kumsang ni sompanga a an ina reilaute omhnua a thina le apasal hwal David Breka kumsang ni somporiat me tha aka hlumte anni a abikin David a thina a ngaidam ani na chungchang te chu police samchuan an theidan da na an chui na satba ka thilni thei sang sang te an ngai to boka hemi ti pahni mai ba ka hian sara in pasal palina atana anei David Jorsakop pui hunrei taklawni to Rebecca biki thina hini in biki chungte chuan an fanu thidan chu an ngai a that lo thu le thil in thup oma an rin thu an no soi to aloni a hei hi January thakum sa ni somporiat khan biki chu boralin hemi nu lok hian David Jorsale sarai te hi ani nei le mai sia hei wang hian thil in thup om nia rinna an nei tlat maya
amai ro chu biki thina chan hi lunglam that lo wang nia soini in a thi ma kum khat vela tangkhan ain soisel to reng renga mase hi ba ka hian biki thi chan hi alo reng em ni le hei chau hi alani lo biki thi atanga thlasari alo ni chuan David George in kangin hei wang hian David a hian Sara e chu awa fin pha kha ania police am chuan he thila po hian Sara i hian in hnam hnoina anei an rin ba ka biki thina po hian engimo ati nge an ring tlat buka a chan chu David George sapo kha midang thattur khan a thlem ngam hial kha ani si ti chuan Sarai chuan a jail ta na tang chuan an puna song song a chuan thiam lo na ani lo thu ala soi zela hita an puna song song chu alo dik ta lo ani chuan Sarai hian pasal a thlang fu lo ve hlom hle ani don ti na ani berang chu amai ro chu Joseph Hospital ta thana thu boy tur trial hun hi ala chok che alwa ma se kum sang ni som ni pali kumin me tha hi chuan nei be sei ni in heti la hian Sarai lo yar te chuan khisa fin fiana tha om lo wangin thlasom pahni emo thlasom ni pali tala ti hla ta phu ni nan sia a hengba ka hian Sarai chanchin she tole lo tong to ti nge chuan Sarai chu khung bawa midang laka boina asiam le chu an hlau ber ani thu an soiboka nima sela hetiang khophian a chanchin te she to maila tun thleng hian pui soilo alani shi tlat mai ama enkol tu te ngei pon a thiam lo ani an rin rualin sim lawa a chhuale thei an ring tlata engtin tak thutluk na siamang mo